Tuna hian Phnpe atangin Phnpe wallet atanga balance bank account na dah dan kan ron tilang dona di Phnpe wallet akan poisa hi entinan tuna hian home akan mek tani my money a hian kan lutanga chuanin Phnpe wallet akan lutanga hei tuna hian chiangzanga kan ita mi hi chiangzanga hi kan bank account akan dah lut thei lo hrim ta chu a dah lut thei dan chu ama dah lut dan hreu tam tak kan lo awm mai thei a chu kan ron tar lang dawna money transfer a hian kan lutang to contact bank account hei transfer money using Phnpe wallet ti awm ta ni how do I send money using my Phnpe wallet ti awm a chuan a channa chu currently there is no option to send money to another user through the Phnpe wallet. You can only make payments to merchants using your Phnpe wallet. Chu merchant chu dawr kai emaw entinan Phnpe chungah hian phone recharge na te electric bill thil hrang hrang pek na te kha awm ta ni khatiang ba khan man thei lo ang khan awm ta ni chumi chu kan bank account kan dah lut duh chuan kan bag lenga chuan kan Phnpe wallet kha kan deactivate dawn ni my money ani ta a Phnpe wallet awma chuan hetah chungah hian question mark sign awma hi kan click keuh anga chuan wallet and Phnpe gift card tih kan hmu a hi kan click anga Phnpe wallet tih kan click le anga how do I close my Phnpe wallet tih hi kan click anga chuan he rawh inziak ta teuh dani to close your Phnpe wallet tap the close wallet button blah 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 and so on hei tam mai ta ni inziak thla teuh ta hi a topa close wallet tih awm ta ni tikhan kan lo close zo chiah ta ni mahse khami kha Phnpe wallet hi Phnpe wallet a paisa kan ngah hle te a kan account kan dah lut duh te ni lo chuan close mai lo hi a him ber ani tikha top nan kan soile ni Phnpe wallet close a that lo na chan chu you will not be able to reactivate your Phnpe wallet once you close it 90 hi chu ni